Vawiin ni 18 June kum 2021 zirtawpni hian Kolasib Vengthar Pastor Bial Kohhran mipuite leh fianrial hun min hmanpuitu zawng zawngte Kan Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka buk leh che u. Vawiin kan fianrial hunah hian midang sawisel lo tura fimkhur chungchang kan ngaihtuah tlang leh dawn a ni. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Chanchin tha Mathaia ziak bung sarih chang khat thu chauh hi. Sawisel suh u, sawisel a inawm loh nan. Amen. Thiante u. Midang sawisel chungchanga Isua zirtirna chu a tawi hle mai. Sawisel suh u tih zawng a ni mai. Tlang chunga Isua zirtirna ngaihnawm tak tak kan hmuh zingah insawisel chungchang zirtirna pawimawh tak kan hmu tel a. Kristian tam tak hian midang sawisel hi kan ching fo. Insawisel hi mihring ze pakhat a ni a. Mahse, thlarau ramah erawh chuan eng atan mah a tangkai lo tih i hre reng ang u. Sawiselna chuan kan sawisela chu ti chhia a ni. Sawisel hna thawktu tur chu Thlarau Thianghlim a ni a. Mi tina lo leh hliam lovin an nun a dik lo lai Thlarau Thianghlim chuan a kawhhmuh thei a ni. Thiante u, midang sawiselna rilru pu chungin Pathian nen a inpawl theih loh tih hre thar ang u. Sawisel duhna rilru i put chuan i awka vina phuba lak i ching tihna a ni. Chumi rual chiah chuan i nun a rawng tih a lang tel tlat bawk. Midang aia chungnung nia inhriatna chu rilru chuan i inhnem chawp a, nangmah i infak thin. Kan Lal Isua chuan a zirtirte chu mi sawisel ching lo turin a hrilh a. Vawiinah hnungzuitute pawhin i vawng tlat ang u. Mi sawisel ching lo zia hi chawp leh chila neih theih erawh chu a ni lo. Zawi muanga neih chi kan nuna lo thang lian tur a ni. Midang aia chungnung zawk nia inhriatna lakah englai pawhin i fimkhur zel ang u. Kan Lal Isua hian a zirtirte chu mi sawisel ching lo turin a hrilh a. Kan Lal Isua'n kan nun hi chik takin min thlir a. Mahnia lo inhliah khuh thei ni lo, zep thei awm lo, thuhruk thei awm lo Isua hmaah. Midang mita hmawlhte kan hmuh chuan keima mitah khan chhuk a awm tihna a ni. Lal Isua'n min hrilh tlat. Mi dik lohna kan hmuh apiang chu Pathianin keimahniah hian a hmu ve reng a. Mi ka sawisel apiangin Keimah thiam loh ka inchantir tihna a ni chu. Rawmbung hnih chang 18 chhoah khan engtin nge kan hmuh kha in ngaithla teh ang. Pathian duh zawng pawh i hria a, dan i hriat avangin a chhia leh a tha pawh i hria a. Mitdel te hruaitu, thim a awm te tan a eng, mi mawl te hruai fing theitu, naupang te zirtirtu ber nia i inngai thin. Hriat tur leh thutak zawng zawng chu dan thu ah hian a awm vek tih i ring a, midang ka zirtir e i ti a, engatinge mahni i inzirtir si lo? Ru lo turin mi i zirtir a, nangin i ru si maw? Uire i khap a, nang i uire si em ni? Milem haw hle siin milem biakna temple i rawk duh si maw? Dan chu chhuang hle siin Dan chu bawhchhiahin Pathian i ti hmingchhe thin maw? Nangmahni avangin Pathian hming chu Zentelte zingah sawi chhiat a ni, tih ziak ang khan. Thiante u, midang nun tein buai reng lo la. Mi nunah kan hriatpui loh thil a awm tih hi kan hre reng tur a ni. Pathianin kan thlarau nun a tih thianghlim tawh chuan chapo theih a ni tawh lo va. Pathian khawngaihna zarah mahni kan inhriat chian hnuah chuan midangte nunah kan buai ngai tawh lo. He thu hi ngun takin lo ngaihtuah ang che. Pathianin a thu malsawm rawh se. Amen.